Mahni side lo lama kawng chu kan her zauh zauh tho a her zauh zauh a umm kha kha lam hei a khuar dawk ni tiang thir chang tha pawh maw helai hi a va ama taksa ina va nek na nih phei chuan a na dawn tawh tiang thir chang tha pawh maw khuar dawk chuan hei heng ringawt hei chu a bike body kha alo ni ta se maw a hma vel. Hei a taksa ni dawn ngei ngei a. Umm a nih ka ring. Thi ṭin thla August ni kua kum 2026 Pathian ni zan a ni a, tunah hian Dariat a ri ṭep a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk chauh a, social media lamah video viral kan lo hmu a, chhingchhip veng hlunah bike in na tak maiin truck a su a, truck a sut hi gas phur ni te pawn kan lo hria a, tichuan He bike a chuang Freddy Lalmuanawma kum 30 Chhingchhip Venghlun Durtlang lama khawsa Chhingchhipa leng ni te pawhin thu kan dawng a, a boral a kan thu hriat chin hi a tawi khawp mai a. Tichuan tunah hian thil thlen dan chiang zawka hre turin Pu H Lalremsanga Chhingchhip VCP ani hi sawi ngai loin ram pum huapa milar a ni a, kan han be pawp a, a hriat ang ang te tlawm ngaiin social media ah a viral tawh tho tho sia video te mipuiin thil thlen dan tlangpuia kha hriat te hi kan duh thin a tiin tlawm ngai turin kan han ngen a, kan han be pawp rawi a. Tichuan tunah hian Chhingchhip VCP Pu H Lalremsanga Pu H Lalremsanga hnen atangin report kan beisei dawn a ni. Pu Remsang chibai le. Awle, chibai ule. Kha kan sawi deuh thuak thuak a, ka thil hriat chin kha a tam lo khawp mai a, video viral kha kan lo hmu si a, tichuan enge thil thlen dan tlangpui leh tunge vanduaina tawk kha a nih a, engtiangin nge an insut khawi lai hmunah nge tih te leh in buaipui dan te min hrilh thei em? Umm, ni e, helai hi keipawn ka hre hma viau vak lo deuh a. Umm. Ah, tlai lam dar thum chho velah khan ruah kha sur tam ang reng khawp mai a. Chuan ruah sur zawhah khan keipawh kawn lamah chuan ka chhuak phei tho nain ah tuna an accident na lam pang lo lamah hianin ka haw phei ta. Chuan inah te pawh engemaw chen ka va awm leh hnu kha min rawn phone a, chuan accident a awm thu leh amah a khan rawn sawi a, amah pawh hi kan thiannu fapa a nia, ih kha ang vel kha min rawn hrilh takah chuan damdawiin lamah kan tlan chho a, marawh chu kha lamah kha chuan damdawiin lamah kha chuanin min rawn hriat tir pawh khanin a boral tawh tih ang a min rawn hriat tir kha a ni daih tawh zawk a, khalai vela kha vawiin tlai lama a kan hriat mai theih ang chi deuh chu nia, tin chutih rual chuanin heti laia an chetsual dan leh eng emaw vela taka kha nia keimah pawn ka chian loh avang khanin han report viau hleih theih lohna chen kha a awm a. E, anmahni hrim hrim a hi kan sawi zau deuh lawk ang a. Aw. Chhingchhip khua, Chhingchhip khua hlun tho an nia. E, a nu leh a pa te pawh Chhingchhip khua an nia. Umm. Chuan tuna Freddy a boral ta hi a pa hi a boral tawh a. Tichuan a nu ho hian an khawsa a, Durtlang lamah khian an khawsa a. Chuan ani hi net leirawl kum 30 bawr vel, leirawl han tih ila tlangval kum 30 bawr vel an a lo ni ve a, he lam pangah te pawh hmelhriat leh thian te pawh helam hi Seilin lamah zawk a nia. Hei chungah te chuanin a rawn leng chho ve lawk ni awm tak a nia ka hriat dan pawn. Chuan khatian rawn leng chho ka lai velan leng kual vel haw lampang a nih ka ring a Mualpui lamah chuan vawiin lamah te pawh khan a awm ang deuh khan an sawi a maw. Chuan Venghlun lamah te khan rawn leng kual an haw phei leh tur lam ni tur a ni Aizawl lam pana tlan phei kha a tikhanin vanduaina khan tawk chu ni mai hemi Venghlun kawn chhak hret a niang chu a anmahni in tunhma chhingchhip an awm laia an in hlui bul deuh chiah tho hi ania tuna hriatsualna hi maw. Chung ang vel te chu heti lai tanga keimah ina kan sawi theih ang deuh chu ni mai a. Aw, Pu Remsang kha lai veng hlun kan han tih kha chhingchhip lun lai tak bawr veng vel kha a ni em? Aw, Serchhip lam atanga han luah kawn hnai lam kawn kawn nasa maw? Dawr kawn lo awm laia kha. Aw aw aw, khami. Tia dawr kawn han thlir tlang phei a, a kual lang lo chin chiah vel a niang chu kawn atang hian thlir ila in tih palh na ka maw? Aw aw. Ka lai vel chiah kha a nia. A kawng khi a kual ve deuh bawk a lir thei a, a han tlan chak deuh te chuanin a. Amah kha bike a ni ta tiraw? Aw. Eng bike nge kan hria em? E, eng bike nge tih tak khi ka hre lo a, nachin te chuan kan en thla zuai a mahse A enge ni a sawi nasat deuh avang khan aw R15 a nih hmel an sawi hmang hian. R15 maw chu chu Aizawl lam atanga gas phur rawn chho nen khan a ni ta tiraw? Kha kha va su. A va su ti ila nge an in su kan ti ang le khalai kha. Khalai kha kei pawh ka sawi chiah thei bik lo a chhan chu A va su nge a an in tauh ve hrim hrim tih a kha chu ka mitin ka hmu tlat lo a maw? Aw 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 ni e kha a video viral te kha kan lo hmu a khat atang khan eng emaw chen chu thlir tu ten an hrethiam turah ngai ta ila i nangni tan pawh han sawi thiam fak a kha a har ang a tichuan khami gas phur kha police te pawn an han call lai lawk deuh tih te pawh kha kan thu dawn dan ania kha kha dik em? Khalai tak pawh kha kei pawh hei tunah han tunah hianin a ruang hi kan veng lamah hian an dah a. Chumi chhuk pah te chuan kan en a, mar chu vai kha pahnih khat kha chu ka la hmu tho a. Chu takah khan call te chu ni maithei chu pawh chu kei pawh hian chiangin ka hre a ka chiang chiah bik lo ni damdawiin lam atangin in lamah kei ka haw tha leh nghal bawk sia. Chuan a tuna boral nu hi kan thian nu a lo ni ve bawk a. A hming kha sawi kha a pawi lo em? A aw Kimkimi kan ti mai emaw kan thian nu tho a nia. Chu chu kei pawh hian a ruang rawn zui thlak ve te pawh hi kan tum a. E Durtlang lamah maw? A a vai te kha chu pahnih emaw pathum emaw te pawh kha lo ni se a motor a khi chu tikhian a ding reng a. E tunah a la ding reng a khawih sawn lovin. Aw hungsan tlem chuan an tawlhsawn tir deuh mai thei. Aw Serchhip lam atang khan police te pawh an kal a an en fiah tih te kha kan hriat dan a nia maw amaherawh chu nangmah kha damdawiin lamah Chu i thiannu fa, i thiannu tak tak fa lo nia. A ruang zui te kha in tum a nia, ni e. Umm. A bike a pawh kha a chhe khat viau a ni maw tiraw? A hma lam hi chu a per khawp mai. Umm. A nih tak chu ni e. A bum lohna deuh viau chu ni. Aw aw. Tichuan engtin nge Freddy a kha tlangval a ni turah kan ngai a, ni nichin khan insawi tlangval kum 30 mi vel tih kha kan han sawi a. Engtiangin nge hliam a tawrh kan lo hriat danah khan a ring rut liak a ni awm e a han tih ang te kha kan thu dawn a nia. Nia khalai kha kei pawh damdawiinah pawh khan ka han lut a, kan han en vel tho a doctor ten an khawi lai pawh khan. A lu te kha chu an tuai chhe tawn vel mai mai theih deuh avang khan a ring hi tliak emaw ni le ka tia chutiang a a ni e ni e han tih kha zawhna ka nei chuang lo a doctor a te pawh khan chuan han khawi vel danah kha chuan a ni ang a ka tia tin a ke te a ban tih velah pawh khanin a hliam te nau deuh hei han khat tu ve deuh ang hetiang te kha chu A nei ve thliah chuan ka hria. E, a ni chu an in. A hmel vel angah te kha chuan han hmuh harsa leh hrehawm tur ang phei chu a awm hran pawn ka hre lo. Aw, a nih tak chu a a na thawkhat hle mai tih kha a hriat theih mai a. Chu chu inhriat danin ka pawh chhawn lovin khalai an insutna laiah khan a boral deuh mai nge a ni? Aw, ka hriat dan chuan mi ka zawh leh a, ka ti lai lo awm ten a han sawi dan chuanin a kan han chho kha ka ti an han in tauh an tlu kha a vawi hnih kha a thaw hrawih a, a bak kha chu damdawiin lama tlanpui Damdawi lamah kan tlanpui a an ti a. Chu chu aw ka chhawn lo chu ni ber ang chu. Umm. A nih tak chu. Eng pawh ni sela ni e kha a khawtlang hruaitute pawh in buai a, in buai lai laiin kan han inbe lo thei thin lo e. Hetia social media te thil an lo darh hluai tawh takah hi chuan thil chiang zawk mipui ten kan lo beisei thin a. I hriat ang ang te min han hrilh a tichuan. Kan thu dawn danah khan a nu hi Durtlang atangin a rawn chho mek a, an lo nghak a tih te kha nia khawi nge lo thlen tawh awm in hre thei em? Ka chiang chiah lo hei kei pawh hian phone kan tum a, ka phone tlang thei lo a maw? Mahse tilai vel tawngkam atang hi chuan dar lawng tunah te chuanin Tungvel khum tungvel te chu rawn thleng tawh mai ang a chu ka ti deuh. In sawi hmang atangin. Aw. Chuan khan a busy zel bawk sia kei pawh hian ka la bi tlang thei chiah lo maw. Aw. An chet sual hun vel tak kha engtik vel nge tih kha kan la sawi chiah loin ka hria khalai a inhriat dan. Khalai kha dar dar nga dar li leh chan ve leh dar nga inkar bawr vel chu nih ka ring deuh. Umm. A nih tak chu. Ni e kha Freddy-a kha ah Thenzawl lamah te pawh lo khawsa thin tih te kha kan thu dawnna pakhat hi chuan a sawi a maw? Chhungte pawh an nei a tikhan an leng kual ve tlangval na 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 chu chhungte tlawh kual te pawh an niang a, a van duai thlak hle mai a, a pawi kan tiin kan tawrhpui tak meuh meuh chauh a kha i thiannu Khami fapa te a lo ni tih te kan han hre leh zel a, pawi kan ti hle mai a. Tichuan kan han inbe pawp ta sa sa eng emaw kan han inbiak ah khan a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i nei em? Umm nia, tun ang ah hi chuanin kawng te pawh hi lo ziah awm ve deuh tawh a. A lirthei pawh a lawt lah te pawh hi tun hma ang tui tui lo deuh te khan an lo tlan ve deuh tawh bawk a. Tin, kawnga tha kan tih rual hianin eng emaw a han chak lutuk hi chuan han kual zawh lo leh eng emaw han tleng sual palh te pawh hi thil awm thei a ni. A nihna takah chuan tunah pawh hianin ka rin dan chuanin eng nge an intawhna bawr vel khi metal khawk leh eng emaw deuh lai vel te pawh khi awm avang khianin eng emaw thufit vel te pawh hi a han chiang han tleng lut zawk a han tauh te pawh hi ni zawk mai ang em maw tih te chu rilru ah chuan a awm a. Nia lirthei a tlan hrim hrim ah hianin fimkhur hi ngai ka ti a. Tunah pawh a a awmzia takah chuanin tlan chak deuh vang hi chu ni hmel pakhat a lo hmu tu ten an han sawi hrim hrim ah pawh hian chuvangin kan kawng te lo that a eng nge ni zin vei vak te tan pawh a lehlam a awlsam na nih rual hian harsatna leh mangan a min thlen tu tam tak hi a ni ve thei a ni tih te pawh kha a lirthei kal a te pawh hian hre ta ila. Tin tlan chak lutuk ang chi te pawh hi ti lem lo tlang thei ila bikin two wheeler te phei chu han in tawh thut an han tleng hlauh chuan a lehlam a zawk ah pawh kha lo ding pawh ni se an va in va in to hlum na khawp ang thil hi awlsam teh hianin a awm nem zawk tan hi chuan thil awm thei a nih vang hian hei hetia accident te kan han tawh tak ah chuanin. Nge lirthei kaltute Mizoram pum hrim hrimah pawh kawng an lo that a, hetia kawng tluangtlam deuha tlan an lo nawm deuh takah phei hi chuan fimkhurna changte hi hre leh zual ta ila tha awm mang e tih te kha ka rilruah chuan an lo awm deuh a ni. Umm, chulai chu ni e, pawimawh khawp mai rei lo te han sawi zui ve lawk kan duh Pu Remsang. Helmet a khum leh khum loh lama kha in ngaihven em? Kan ngaihven chiah lo a, a khum lo chuan an sawi. E, ni e, chu lai te chu helmet khum te hi dan ina khum tura min tih vang la mai mah chuan keimahni tana a himna a ni tih hi mitin hian hre chiang ila a tha in ka hria a. Helmet vanga him tur kan ni e, ni lo e tih lam ni lo khan min chhan thei a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, Ni e, Mizoram hmun hrang hrangah hian lirthei khalh chak deuh avanga vanduaina a chhiatna tawp thihna hial thleng hi a tam em em a, hemi ram pum huapa kan han hriat lem loh eng emaw tia lirtheina sut chhungkua inbiak remna avanga tlang thang lem lo ang chi te Hei khatiang ang te pawh hi a awm nual a, hei hi chu ka hre teuh a kei pawn. Aw ka hre teuh han ti la ka hre nual a, ti la dawt kan sawi lo zawk awm e. Chutiang ang chu nia mitin hi kan fimkhur tak zet zet a ngai tih kha i sawina engah khan a thahnem ngaih thil thu ah he kan channel lo thlirtu zawng zawng Zoram mipui, Zoram chhung leh pawna miten. A lirthei khalh tu zawng zawng two wheeler a ni emaw four wheeler a ni emaw eng pawh ni sela i fimkhur tlang teh ang u mihring nunna a hlu si a tih laia kha a hnukhar nan kan hmang ve lawk duh ni e eng pawh ni sela in buai chung chungin kha i hriat ang ang te report mipui hriat turin min han pe a kan lawm lutuk e aw. Ale ale keini pawh kan lawm e. Mahni side lo lama kawng chu kan hel zauh zauh tawh a fimkhur deuh chuan tiangah hian ka hlauh ber chu maw tianga kan fimkhur loh vang te chu. Helai vel hi tlukna taksa englo na lai a nia chuana lalhmachhuana fapa kha kha lam hei. A khuar dawk ni tiang thir chang tha pawh maw helai hi a va ama taksa ina va nek na nih phei chuan a na dawn khawp tiang thir chang tha pawh maw khuar deuh chuan hei heng ringawt hei chu a bike body kha a lo ni ta se maw a hma vel. Hei a taksa ni dawn ngei ngei a. Umm a nih ka ring. He speed aw speed a bei sang an ti em ei.